Tutumah hian Pu Rema Reiek a mi thusawi kan ngaithla leh dawn a, ngaithlatute pawhin an lo hlawkpui leh ngei ka beisei a. Tichuan a tam thei ang ber te kha lo share thin ula tiin ngaithlatute kan chah che u ni. Awle Pu Rem chibai le. Aw chibai le. Hun tha deuh mai min lo siam sak leh dawn a. Ka lawm hle mai a tikhan han sawi chho leh la tiraw? Ni mai dawn niang chu aw keipawh i chungah ka lawm hle a, Pathianin tam takin malsawmna in vur che se tih hi ka duhsakna che ni phawt rawh se. Umm ka lawm lutuk e. Tichuan hei Kan tan mai ang a. Aw, Korinth hawn khat bung khat chang 18 Pathian thu hi kan chhiar lawk ang e. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Mihring finna chu ka ti boral ang a, remhre remhriatna chu ka paih thla ang tih ziak a ni si a. Mihring chu khawiah nge? Lehkha ziaktu chu khawiah nge? He khawvela hnialtu chu khawiah nge? Pathianin khawvel finna hi at thlak a ni a tih a hriattir lo em ni? Pathian finnaah chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhrilh at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a. He kan Bible chang chhiarte Lalpan a tharin kan za tan malmi sawmsak leh rawh se. Amen. Amen. Tawngtaina tawi te kan nei ange aw. Awle. Lalpa kan Pathian, nang chuan chatuan ata chatuan hawlh tlangin remruatna fel tak hmangin thil zawng zawng hi i enkawl a. Chumi zingah chuan i anpui a i siam te hnenah hian thuneihna sang tak i dah a. Chu chuanin nangmah pawh be pawp thei tur te, i hnen ata a thara thil dawng thei tur ang te a i duan chhia leh tha hriatna fim tak i pek te kan nih reng rualin thil siam dangte chuan siam an nihna angah nangmah chawimawi hi an kham lo va. Keini erawh chuanin nangmah chawimawi dan te hi kan thiam thin lo a ni tih kan hriatin vawiinah hian min siam phung ang taka i ruahman te kan i ruahmanna te kan hmuh fiah zel theihna tura thlarau e min kaihruai turin i fa hian i hnenah lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Tichuan hei Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, a rawn ti a Korinth thawn khat bung khat chang 18 ah. Kraws thu hi boral mek te tan atna a nihna lai a awm a, chhandam mek mi te tan Pathian thil tih theihna a nihna lai hi kan ram Ina Pathian thu kan kalpui dan atang hian hriatchian a hun lai tak ni hian ka hria a. Chuvang chuanin kum 120 Pathian thlarauin kan ram a rawn kan atang khan kum 120 na kan thleng chho ta mek a. Chuti chung chuan chumi hnuah Kraws lo awm leh tur hi boral mekte tan atna a ni leh dawn a, chhandam mekte tan Pathian thil tih theihna lo thleng leh mekah hian kan ram mipui suk thlek en hian Pathianin min hmangaihna ang zawn leh kan tana tha tura kawng engkima min thawhsakna zawnah hian kan khawhawi hian a hmu thiam ta lo em ni aw tih hi thil awl tak mai niin ka hria a. Mi pawi kan sawi lo turah ngai ila, nimahsela Thuthlung inthlak kan sawi dawn avangin a hlui lama awm duh tlat te tan chuan thil pawi leh huat thala chu ni ngei dawn a, Pathian lamah erawh chuan Pathian lawmna puangtute kan ni dawn a ni tih keimah hian a chian avangin kan sawi leh nawk nawk ang a, mimal tumah kan indemna lam hi a ni lo a ni tih hi. I a ngaithlatuten min lo hriatpui se ka duh hle a ni. Tin, chumi piah lamah chuan hun bi Pathian thu tih ka rawn dah ah khan sawifiah that tawk loh deuh ngaithlatu tan ngaihthlak hrehawm deuh a awm tih ka hria a, ka sawi kan chhui letin Kohhran hi chu ka sawi sel zel dawn tih khan ka sawi tawp niin ka hria a, nimahsela Kohhran hrim hrim hi ka sawi sel miah lova, Kohhran a awm theuh, Kohhran hrang hrangah kan awm a Isua ringtu, Pathian ringtu inti theuh te hianin hun min pek dan kan thiam lova, tunah pawh chhandam mek te tana Kraws lo lang leh mek Pathian thil tih theihna atana kan hmanna tur lai ni lova boral mekna lam kawng zawh te Hemi hunah hian Kohhran mite kan kal zel a nih chuan an thu ken zawk a kha a ni, ka sawi sel zel dawn ka tih lai a kha tih kha kan sawi tel leh hram duh a nih chu. Aw, tichuan Pathian hianin thuthlung a thlak hi Kraws a lo ni a ni tih hi kan ram mipui hian kan hriat chian a ngai khawp mai a. Thuthlung kan tih hi Adama atanga Abrahama inkarah khan thuthlung pawh niin a hriat lem lo a, khawiah mah Pathianin thu a thlunna a la lang lo niin Bible chhui mite chuan an hria a, kan thiam ve lo a chutiang ang te chu. Nimahsela, thil kalphung, Pathian thu kalphung han chhui hian thu dik niin ka hria a. Nimahsela, Abrahama, Adama thlah ni ve lo a thlah thar ama chi ang ngei a lo piang tur Pathianin a duanna atanga a tak lo lang ta Israel nihna ah khan Pathianin thu a thlung ta a. Chu Pathianin Israel te hnena thu a thluna chu dan thuthlung kan tih mai a, Pathian nena an inzawmna tura Pathianin an tih tur leh tih loh tur a lo siam sak kha an hnena thu a thlunna a taka sawi zauhna tur thil a lo ni reng a. Chuvang chuanin chu hun chuanin kum 2000 vel bawr an thlen chuan kan Pathian chuanin Israel te hnena a thuthlun chatuan thlenga kalpui atan a duh pawh a nih hmel a, nimahsela a thlunpui a ten an hriat thiam loh avangin kan Pathianin a thuthlung a thlak ta, khawngaihna rawn hawng chulai Dan thuthlung leh khawngaihna rawn inkawkalh lai tak, rawn cross lai tak a kha ni. Pathianin cross thu boral mek te tan atna nihna te, chhandam mek te tana Pathian thil tih theihna a lo nihna tura a ruat lawk chu ni tih hian keimah a chiang tlat a. Mi tam tak pawhin chutiang chuan an ti tho tih ka hria a, mahse mi tam bera nawlpui hian chuan kha lam kha kan ngaihtuah lo va, kan kal vel mai mai ni tiin a lan tak avangin tun hunah pawh hianin chu khawngaihna chu Pathianin a tiam chin tur Isua Krista Ina a lo puan lawk diam kan kal thlena kan pelh duai tawh hnu pawh hianin Kraws thu chu boral mekte tan atna a nih leh theihna turin chhandam mek thuthlung thara Pathianin a kaihthawh mekte tan chuan Pathian thil tih theihna ropui tak kan chunga lo thleng leh tur nghak leh thlir leh Hmang chawp chungin nun kan hmang ta ni hian ka hria a, chu lai chu kan ram hianin a hriat hi pawimawh hi ka ti em em mai a. Chuvang chuanin dan thuthlung khawngaihna thuthlungin a rawn cross a, a taka nem nghehna turin Isua Kristan tlanna hna a rawn thawhnaah khan thing cross-ah Kha thuthlung lang thei lo lampang, mita hmuh theih loh lampanga thuthlung leh thuthlung in-cross kha a takin leilungah tun din lo niin. Isua Krista pawh khanin thihna atan a hmang a ni tih kan hria a. Chuvang chuanin vawiinah pawh hian kha Kraws bawka kha khawngaihna thuthlung hi Krista thisen thuthlung thar hnamte thawh lehna tur Pathianina a remruat sa diamah hian nunpui nan nge kan hman dawn thihpui nan tih hi ngaihtuah tham a awm leh ta ni a a lan avangin thupui dang eng engemaw sawi chak awm te pawh awm mah se hei hi kan ram hian a mamawh hmasak ber a ni awm e tiin mi puan loh pawh ni bik lo pawh kan sawi nawn ve duh a lo ni a, chutiang ang chu ka thinlunga awm dan a nih avangin vawiina kan inkawmna Pathian ram lo thlen lehna tura i thahnem ngaihna te leh keimah Pathian thu lo awm ve te kan han inthlunzawm te hi ram leh hnam hianin Pathian chakna ringin thu tak kan sawi a ni tih hi mi lo pawmsak se ka duh em em a ni. Chu chu ka sawi hmasakah khan hun bi Pathian thu ka tih ang khan engkim mai hi hun bi ina a lo ken a, hun bi ina lo chhilh bo vang vang a, a takah a chhilh bo tu hun bi a lo tawp a, a thar hun bi thar lo lang leh zel a, amah Pathianin hma min hruaisakna hi kan ram mipuite hian I hre mawlh ang u tiin ram mipui Isua ringtu inti te hnenah hian kan chah nawn duh a ni. Piang ang chuanin Pathian hianin thuthlung kan tih pawh hi pakhat hi kal tlangpui a tum lo. A thar a siam thin, a thar dang a siam leh mai. Chuvang chuan vawiina tlante lawi luhna tur, leilunga Pathian lal ram lo thleng leh tura hi Pathian chatuan remruatnaah hun bi fel tak ruahmanna nei sa a lo ruahman a nih avangin amah Isua Krista pawh khan khawvela let lai khan he hun lo thleng leh tur hi amahah khanin lo tihchhuah vek tawh a lo ni tih te hi kan hriat hi ngaiin ka hria a. Chuvang chuanin an ni thum ni chuan Kana khua lawi chaw awm a tih atanga Bible-a kan chhiar thin te khang te kha ni thum ni kan hriat te pawh lo ngai. Tin, Kraws-ah khen be nia thlan an phum a ni thum niin a tho leh tih te heng ram zawng zawng pawh hi hun bi Pathianin a hun bi a ruat mil thlap a Isua khan leilungah khan a tak a rawn practice vek a ni tih kha kan hriat a ngaiin ka hria a. Chuvang chuan ni thum ni thawh lehna kan tih te, ni thum nia inneihna kan tih ang chi te, heng zawng zawng pawh hi Isua Krista atanga kum sang thumna ni thum ni a lo thleng tur a ni tih kan hriat thiam loh chuan thawnthu chhiar a chhiar mai mai kan ni dawn tlat mai a. Chungte avang chuanin kan rin ber kan tih Isua pawh hianin hetiang ang hian a lo sawi a. Johana Bung 16 chang li ah khan heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, a hun a lo thlen hunah ka hrilh tawh che u tih in hriat leh na turin a lo ti thlap a ni. Chuvang chuan Pathian lehkhabu thu a Pathian thu lo awm sa Isua Kristan a sawi zawng zawng te hi a hun a lo thlen tikah a sawi tawh kha mawle tih kan hriat theih a, chu chuanin a sawi awmzia te min chhui chhuah tir a, chutah chuanin thihna leh nunna kawng zel a awm avangin nunna atana kan hman theih zelna turin heng te pawh hi Isuan a rawn sawi a ni tih hi kan hriat hi ngai hle in ka hria a. Pathian thu reng reng hi sawi leh sawi hnu hun bi zela a hmanna hun tur, a kalpui hun tur lo awm thlap a nih avangin vawiinah pawh hian kan ram ringtute dinhmun han thlir hian Pathian thu hi a bul atanga kan ngaihtuah tel loh avanga vai ta kan nih hianin a hriat loh theih lo va, chuvang chuanin Pathianin. Genesis, Bible bu hmasa bera ni khat atanga ni sarih nia thlenga a thil siam atanga khawvel pumpuia a chatuan remruatna kal tlangna tur kawngka pui a ni tih kan hriat ngawih ngawih hi ngaiin ka hria a. Chu ta tanga kan ngaihtuah loh chuan Pathian thu ah hian buai lo emaw kan intih lai hian kan Pathian lam zawkah mi buai kal ngaihna hre lo, thiam loh chang nihna hi a awm a ni tih hi kan chian a ngai lutukin ka hria a. Khang ang te kha ram mipui he i channel kal tlanga keina mawl tea ka puan hi thu tak a ni, Bali bula Pathian thu a ni tih pawmna chang hretu apiang te hnenah Pathian malsawmna lo dawng zel turin leh hmasawn zel thei tura chakna Pathianin a pek zel theihna tur pawhin an tan vawiinah hian duhsakna ka hlan ni sela. Hei nia sawi tawh ang khan upat lam te lo ni tawh kan aw te fiah that lem lohna ka laiin kan hri tlang deuh leh nghal a tunlai phei chu mi zingah pawh ka awm tha duh vak lo a tiang chu ka ni a mahse ka thinlunga Pathian thu awm hi mi tam te hnenah puan chhuah atana thil pawimawh em em te hi ni ve tih ka hriat avangin tunah pawh hianin inthlahrung ang reng si, inthlahruna hun ta lo, Pathian hun tiam kan dai lut leh tawh e, hun thar kan thleng leh tawh e, Pathian hun biruat kan indai lut leh tawh e tih hi ka thinlunga chian avangin inthlahrung deuh si, lawm bawk siin kan sawi ve leh ta mawlh mawlh mai a ni a. Khatia ang khan kan ram mai pawh ni lo, a khawvel pum huap hianin kan Pathian rorelna hi a takin khawvelin a dai chho muah muah mai a. Tichuan kan ram Mizoramah ngei pawh hianin hun hnuhnunga thil lo thleng tur Bible-a kan hmuh te hi takin a lo thleng ta tihna chang hre lo mihring hi chu kan awm mangin ka hre lo. Mahse hun hnuhnunga thil lo thleng tur a lo thleng tih kan hriat chuan hun thar lo thleng leh turah hian engtin nge kan awm ang tih hi kan ngaihtuah zui leh kan pawm tur lai tak kha niin kan hria a. Khang lai te kha tukinah pawh hian ka thahnem ngaihthiamna chuanin sawi chhuak pha thiam lo mahse thil pawimawh lutuk a ni tih hi kan hriat hi ngai tlat mai hian ka hria a. Chuvang chuan hun bi zela Pathian inpuanna ah hian kan thinlung tih vara a awm loh chuan Pathian thu hi kan tan thawnthu liam bo leh mai tur dinhmunah a ding mai dawn a ni tih hi ka ngaihtuahna hian a awm reng avangin a rem emaw rem lo emaw mahni inchhungah pawh thenawmte hnenah pawh thian pahnih khat vak inkawmna te pawh hian ka rawlh hram hram ve hian ka inhria a, ka thahnem ngaihna te hi Pathian thahnem ngaihna a ni tih ang zawng hian ngaihtuahna ka neih avangin vawiinah hian hun thu mila Pathian thusawi hi mi tam tak a thar an awm a, I channel kal tlang te leh midang channel kal tlang te pawh hian mi an au an au ta mai a ni tih te kan hriat hian a lawmawm ka ti a, thlamuan thlak hi ka ti em em mai thin a ni. Chutiang chu ni vangin kan Pathian hi eng Pathian nge a nih? Tram hran hranin khawvel a kaihruai em? Tuna kan dinhmun hi enge a nih tak? tih te kan ngaihtuah thiam hi pawimawhin ka hria a. Chungte vang chuan thuthlung hlui kan tih hun zawng zawnga zawl nei te hmanga Pathianina a thu lo dah te hi vawiina kan hman tur atana thil pawimawh tam tak a la ni vek a ni tih hi kan chian a ngaiin ka hria a. Joela bung hnih thu ah te thuthlung hlui hun lam daih a mi mah ni se Zion-ah chuan tawtawrawt ham ula, ka tlang thianghlimah chuan inralrinna thu puang rawh u. He rama mi zawng zawngte hi khur rawh se. Lalpa ni chu a lo thleng mek a, hnai tawh si a tih te hi vawiina kan hun tawng atana rawn in her lum thar leh a ni tih te pawh hi kan chian hi ngaiin ka hria a, khatia ang khan hetah Hosea bungruk thu ah te ho Lalpa hnenei kir leh ang u, min pawtsawm tawh na a min tidam leh dawn si a, min vaw tawh na a min tuam leh dawn a ni. Ni hnih chinah min tinung anga ni thum ni ah min kai tho vang a, a hma ah kan awm tawh ang a tih te pawh hi hun bi nen in keng kawp tlat a nih avang hian ni hnih chin kan hria em, ni thum ni kan hria em? Heng te pawh hi thuthlung kal liam tawh kan tih, thuthlung hlui kan tih a dan thuthlung te pawh kha dan thuthlung huam chhung kum 2000 ni hnih chin a lo nih khan Tih nun an ni em? Dan thuthlung a awm te kha an nih loh avanga Pathian ina a mark tak te an ni tih te kan chian nawn awn awn hi ngaiin ka hria a. Tiang chuan dan thuthlung a lo kalsan a Pathianin thuthlung thar khawngaihna hun kan tih a rawn hawng a, khawngaihna hun pawh chu ni hnih chin a ral ta tih nunin kan awm em? Ni hnih chinah min ti nung anga, ni thum niah min kai tho anga hmaah kan awm tawh ang tih Joel-a te lo sawi lawk hi kan rama ringtute hian kan thleng thiam dawn em? Tha kha pawimawh lai tak hi ni thinin ka hria a. Chungte avang chuan vawiinah hian ni hnih chin kan kal liama ni thumna tur kum 26 kan kal thleng chho leh ta a ni tih te kan chian a ngai khawp mai. Chuvang chuanin Pathianin hun bi zela amah a inpuanna te, a rorelna te a thlak thin avangin vawiina cross lo thleng leh mek thuthlung leh thuthlung in cross na ah hian thihpui nan nge kan hman dawn nunna tan Boral mekah nge kan tan dawn? Chhandam mek Pathian thil tih theihna atan he thuthlung inthlak hi kan hmang dawn tih kha kan ngaihtuah a va hun em? Tih hi ka thinlungah hian a khat liam ve a ni. A sawi zau vak ngaihna chu ka hre hauh lo va, amah erawh chu sawi zau lo pawh ni ila, sawi zau ngaihna hre lo pawh ni ila, A awmzia kan man hi Pathianin a duh a, a awmzia kan man chuan thiam changin kan tho chhuak dawn a ni tih hi Pathian tiamsa a ni bawk a ni tih hi kan ram mipui, Isua ringtu, Pathian thu awih inti zawng zawng te hian Pathian hun bithlak, Cross, a rawn tun din a rawn tun din leh thinna lai tur takah hian thing cross ni mai lo a, thuthlung cross lai hi kan hmuh thiam chuan Pathian malsawmna he ram leh hnam pawh hian a dawng ang. Nimahsela kan hmuh thiam lo a, kan zir chhuak thiam lo a nih ngat chuanin khandaina ei ral tur atana a khek te zingah kan tel a ni tih hi kan thiam hi ngai in ka hria a. Chungte vang chuan tukinah khaw nuam lo karah current pawh nangni lam chuan in nei lo va, phone battery pawh tam nei lo chunga ka tan hun thlai rawn hawng te hi Pathian malsawmna ni ngawih ngawihin ka hria a, tiang ang khan ka thehnem ngaihna chu chu bak chuan ka sawi uar thiam lo va. Chuvang chuan Pathianin a hun lo thleng leh tur Johana ziak nichina kan chhiar ang khan kan hnena a sawi tawh a hi a hun lo thlen huna kan hriat chhuah a, chu chu min siam thatu atana kan hman a, hun bi te kan chhut thiam phahna tur atana Pathian ruahmanna hlir mai hi Pathian hianin A mite hmang tein a lo puang lawk a ni tih te kan chian a ngaiin ka hria a. Chungte chu kan chian theih loh chuan Bible hi kan tan hlawkna a tlem viau ang tih hi thil dik a ni. Chuvang chuan he khawngaihna hun chhungah hian hnam bik sawi awih lohna hun a lo ni a, Bible-in Paul-a'n mi a hrilh a, kan hre vek mai. Nimahsela hemi piah lamah chuan Israel te tun din leh a tumna hi Pathian inpianna vek a ni. Tunah kan ram ringtute na kan sawi vawr tawp chu piang thar lo, Pathian thu awih lo chu kan thih hnuah kan thlarau hrem hmunah kal ang. Thu awih, piang thar tha te chu vanramah kal tur a ni tiin kan inzirtir a, a thenin hrem hmun insawi thaih reng mai ti zawng ten an lo ning deuh bawk a, mahse kan insawi thaih ngei ngei tur pawh a ni. Kan Pathian pawh hian zawlnei te hmangin Israel te i lo sawi thaih nasa em em a, a sawi thaih Israel ten an awih loh avangin hun bitiam hnuhnung ber van thumna ah erawh hian chuan kan Pathian hi Hlawhchham a tum ta lo ni hian kei chuan ka hre tlat a, chuvang chuan Zofa Israel te hnenah hian harhna danglam tak a hun bitiam lo thleng tur lo sawi lawk te, lo chang lawk ten kan ramah mi tam tak an lo awm tawh a, chungte chuan taksa ten tun hun thleng thei tawh lo mi tam tak an awm a ni. Chuvang chuanin Israel te hun lo thleng leh mek tura hianin he khawngaihna hi a rawn cross leh tak chiah avangin chu cross chu kan tan boralna tur nge Pathian thil tih theihna a ni tih hria a, chumi hmanga leilungah hian Pathian malsawmna tinreng dawnga ropui taka ding chhuak leh tur kan nih tih hi mahni theuh pawh kan inbuk hi a va hun em. Chu chu hun thu zela Pathianin a kan hriat tura a thil ruahmanna awmsa vek niin ka hria a. Chuvang chuan Lalpa ni lo thleng leh mek ti te a zawl nei thu a kan hmuh ang hianin a Lalpa ni te ni vek chung si hian Lalpa ni lo thleng hre tura a duh aten kan hriat theih loh avanga kan Pathian zah ngaihna Nge, lo insawn kual a thuthlung thar a lo siam thin hi keini Zofate tan hian malsawmna ropui tak a lo tling a ni tih hi hmu thiam ila. Vawiinah chuan kan ram leh kan hnam Israel niin a ding chhuak a, Israel thar nihna leilung luah tura chutah chuan kan rilru leh kan ngaihtuahna kan sen thiam theihna turin a ngaithlatute hianin uluk deuhin lo chhui zui ula ka duh hle a ni. Helai kan Reiek khawtlangah pawh hian sangkhat zakua 56 ah daih tawh khan lungphun meuh hmangin Immanuela hun Israel thar tih hi ze ram ni bawk, a tak ni bawkin lungphuntute kan lo nei ram tawh mai a. Chuvang chuanin ram lo thleng leh tur luahtu atan hian chuan Israel thar nihna hi Pathianin a chatuan remruatna a lo dah a ni tih hi zawlnei lehkhabu hrang hrangah te leh Thuthlung thar kan tih ah te, Psalm kan tih ah te pawh hian ziakin a lo awm thluah mai a ni tih ka ngaihtuah hian kan Pathian ruahmanna hi a hmawr bawktu Ephraim-a chu ka lu humhimna a tih ang ngei hian Ephraim-a thlah te hianin Cross awmzia kan hriat a, chutah chuanin Pathian thil tih theihna atana he ram leh hnam, he ram luahtute, Mizo inti thinte hi Krista luhumhimtu tura Pathianin a ruat, a koh leh a thlanate kan ni. Leilung khawvel Isua Kristan a rawn rah dawn lai atanga Palestina ramdung leh vang atanga hruai bo ni a Pathianin a thuh ruk hun hnuhnung bera kaihthawh leh a duh ate kan ni tih inhriatnaah hian vawiinah hian chiang ilang chuan kan ram hi Pathian malsawm ramrim a nam nghal dawn a ni tih hi thil chiang niin ka hria a. Chuvang chuanin mi mawl te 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 Pathian ram lo thlen leh hun kan thleng ta e. Isua Krista atanga ni thum ni kan thleng ta. Thawh lehna te inneihna hun a lo ni ta tih hretute zawng zawng hianin kan theih patawp chhuahin Pathian hnen ata chakna dil thar zel chungin ram leh hnam tan leh kan Pathian ropuina tan. Kan hma a thil lo awm apiang te hi huai taka puang ngam zel turin Pathian a tan la thar zel a, tawngtaina nen dil chunga Pathian malsawm ram a lo nih tak tak theihna tura a hre lo te hnenah pawh an hriat theihna tura sawi zel a, intihuaisen a, intichak turin mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se tih anga kan thinlung ngaihtuahna te a lo kal chhoh zel a, Pathian lalna ram he kan Zoramah ngei hian tundina lo awm theihna turin chan i la teh ang u tiin kan thu rawn tih rik te a tlang kawm mai ila a tha awm e. Chungte chu kan sawi theih tawk ni sela kan sawi tak te Pathianin ram leh hnam tan malsawmna min thlen rawh se. Amen. E a lawmawm a ngaihnawm lutuk e aw. Aw, awle.